Genesis mong samnile panga tin Abraham chuan nupui dang ania aming chu keturi ania tinani chuan Zimran ate Joksan ate Medan ate Midian ate Isbak ate Suha ate arin saka tin Joksan chuan fapa Seba le Dedana ania tin Dedana fapa te chu Asurima te Letusima te Leumima te ania tin Midian fapa te chu Efa te Efera te Hanok te Abida te Elda te anni chung zong zong chu keturi fa te ania tin Abraham chuan ani zong zong chu Isaka apea amei ho fapa te ero chu Abraham chuan loman te apea tin ama aladam lai ngei chuan afapa Isaka nena ta chu khochak rama chuan akal bautir ta hloma tin Abraham dam chung chu kumza le kum somsari le kumnga ania tin Abraham chuan athara watha lua kel sam tovek putar tak tarkuna damin athia achi puite nena chuan thruina omveta a tin fapa Isaka le Ismael chuan hitmi Zohara fapa Efrona lova Mamre zona Makpela puka chuan an phumta a chu lo chu Abrahaman hetha thlate laka aleyani chuta chuan Abraham chu an phuma anupui sarinen khan tin heti hi nia Abraham thi nuwa chuan pathianin afapa Isaka chu mala soma tin Isaka chu birla hairoi kianga chuan a uma tin heng hi Abraham fapa Ismaela sariboy nu ay guptami Hagarin Abrahama arin saka tlate chuan ni heng hi an ming theu le an tlate ang zelin Ismaela fapa te ming chu ani Ismaela fapa upaber chu Nebayotha ania anaw te chu Kedara le Adbiila le Mipsama le Misma le Duma le Masa ania Hadada le Tema Jetura Napisa le Kedema anni boka chung chu Ismaela fapate ania chung chu an khua ang zel le an riabuk ang zelin an ming ziak ania an chi ang zel chuan lalsom le pani ania tin Ismaela dam chung kum chu hei hi ani kumza le kumsom thum le kumsari hi tin atharawa tha athia achi puite nena chuan ruain a omveta a tin fapa te chu Havila ram matangin Asuria ram panzongin ai gupta ram zon sur thlengin an oma an unaw zong zong de pa chuan an oma tin heng hi Abraham fapa Isaka tha te chu anni Abraham chuan fapa Isaka neya Isakan padan aram rama Suryami Bethuela fanu Suryami Labana farnu Rebekichu anupuya anei lai chuan kumsam limi ania tinanupui chu achina wangin Isaka chuan lalpa nena angin sak chiama tin lalpa na dil na chu ngai thlak saka ti chuan anupui Rebekichu arai ta a tin anaw pai te chu ako chunga chuan anin suala tinani chuan hetiang ani si chuan engwangin nge ka damring le atia ti chuan lalpa zo turin akalta a tin lalpa chuan hena I chula chuan chini anoma ipum chunga tang nge chuan namni anin thenang nampakhat chu nampakhat ai chuan a chak zo kanga tin upazok chuan anau pang zok rong chu abolang atia tin anau hin ahun chuan ngai te achula chuan phir an lo oma tin amasa zok chu asena sentur puan mul anga mul thupin alo chuaka ti chuan minga chuan esawa an sa a chumi zo chuan anaw chu alo chuak le a akutin esawa ke artui chu achel ringa ti chuan ani minga chuan Jacoba an sa a tin Rebekin an mani chu hilai chuan Isaka chu kumsum rup mi ania tin no pang te chu an lo thang liana
tin Esawa chu sapel thiam tak miram vachal ania Jacoba ero chu mini chua puan in lamte a ommi ani tin Isaka chuan asakisa ai thina wangin Esawa chu angai na a Rebeki ero chuan Jacoba chu angai na zoka tin Jacoba chuan englo a chhum ko ya tin Esawa chu ram lamatangin lo honga a chaw le a tin Esawan Jacoba hna chuan khongai takin I englo sen chhum ko nge kha mi ei tir te khai ka chaw e mai atia chu wang chu ni aming chu edoma anti ni tin Jacoba chuan ifatir ni na mi lei tir zet la le atia tin Esawa chuan ngai te kathilek lek anisia fatir ni na mai hi katan enge sodang atia tin Jacoba chuan kanena chia chamzen ro le atia tin anena chia achama ti chuan a fatir ni na chu Jacoba nena a hral tamaya tin Jacoba chuan Esawa chu changle dailu chungkoi ape a ti chuan a eina ina athova akalta a chutian chuan Esawa chuan a fatir ni na chu angai ne pani Genesis bungsam nile paruk tin chumirama chuan Abraham adam laya tram lo tlama sa zok ti lo kha tram a lo tlale a ti chuan Isaka chu Philistine holal Abimelech nena Gerar khua azukala tin lalpa chuan hena ronin lara ai gupta rama chuan zukkal su ram ka thil tura che chuan omro hera ma hian omri la ti chuan inena ka omonga mal ka som don chenia hengram zong zong hi nangma le ithla te pe in ipa Abraham nena chia ka cham kha ka tinget don ani tin vana arsiza tin ithla te chu kalati punga hengram zong zong hi ithla te kalape bokang tin ithla chuan khovela chitin an la thovengang Abraham chuan ka thu aoya ka thu hrilte ka thu pekte ka thu ruatte ka dan te po azoma wang khan atia ti chuan Isaka chuan Gerar khua chuan omhun a khuarta a ten chumi khua mi te chuan an pui chanchin an zota tinani chuan ka farno ni atia amel athata wangin he khua mi te hian Rebeki wangin mi thata ange ti in kan pui ani atingam lawani tin heti hi nia chuta chuan rei tak a omnu in Philistine holal Abimelech chuan tukveratangin a han thira tin ngai te Isaka na nupui Rebeki a chailai a han mua ti chuan Abimelekan Isaka chu kova ngai te inupui ni nge hile inga tinge ka farnuani iti maile atia tin Isaka chuan hena ama wangin ka thita ange ka ti wangani atia tin Abimelech chuan kan chungai thil ti hi eng ti ziange ni le mi te zinga mi tu po hian inupui hi anlo mutpui mai thei si ti chuan kan chunga hian thiam lo na iron thlentir ani don sin atia tin Abimelech vek chuan tu po he mi hi emo anupui hi emo khoi apiang chu ti hlum ngei turani tin mi zong zong chu thu ape a tin Isaka chuan chumirama chuan bu aching ve a chumi kum chuan a le za a mua lalpan malasom boka ti chuan ani chu a lo ro pui ta hle a nasa taka mi ro pui lo ni khopin a lo lian ta tula beram rual tele bong rual te ania chia lo tam taka nei boka ti chuan Philistine ho chuan an it sik ta a tinapa Abraham damlaya apa chia lo ten tui chun chua an lai zong zong chu Philistine ho ten an no a lein an lo ti khat vek maya tin Abimelech chuan Isaka nena kan nena ta kalbo dairo kan ai ni chak zok sia atia ti chuan Isaka chu chutata chu chuaka Gerar ruama chuan apuanin azara chuta chuan omhun a khurta a
tin isaka chuan apa Abraham dam laya an tui chun chua lai te chu alai le a Abraham thi nu khan Philistine ho chuan an lo no khat vek to sia tin apa ina ming a lo vo ang zel khan a ming a vo loma tin isaka sia lo ten ruama chuan an laya chuta chuan tui chun chua nan nei an mutta hlawa ti chuan gerar khu a ran pu te chu tui hi kan ta ani ti in isaka ran pu te nen chuan anin niala ti chuan ama nen anin niala wangin tui chun chua minga chuan esek avo ta a tin tui chun chua dang an lai le a chumi po chu tumin anin nial le a ti chuan a minga chuan sitna avo le a ten chu ta chu a in sona tui chun chua dang alai le a chu tumin anin nial talova ti chuan tuna zong lalpan mun zau tak misiam sakta a herama hian chitam tak kan thla to ang ti in aminga chuan Rehoboth avota a ten chu ta tang chuan Beerseba a han chowa chimi zan ngei chuan lalpa chuan hena aronin lara ke hi ipa Abraham pathian chu kani lausu inena ka omalom mal ka somang chia ka chia lo Abraham awangin ithla te chu kalati pung dona sin atia ti chuan chuta chuan mai chama siama lalpa ming chu alama chuta chuan a puan in azar boka tin isaka chia lo te chuan chuta chuan tui chun chua an lai le a ten gerar khuwa tangin Abimelech chu athian ahuzathane asipai pol ho tu fikolanen anena ankala ten isaka chuan an nena mi huwa a in nena ta mikal bautir sia in wangin nge kan nena in local le atia tin an ni chuan lalpa chu in nena a omti chiang takin kan ria ti chuan ipoi kan khoi ngai lo ang le thil tha chau lo chu I chunga engma reng reng kan ti lova tlang taka kan kalbo tir ta che ang khan kei ni po kan chiat na tu reng reng iti lo na turin kan kara kei ni le nang ma kar nge ya hian che sam na lo om tok sela inena thu min thun ti ro kan ti tu na chuan nang zong lalpa mal som dong tu ini to hi antia tinani chuan an tan roi a the a ti chuan an ein an in ta a tin jing lama chuan jing taka an thowa chia an cham tona tini sakan an ni chu kal tira ti chuan an ne na tang chuan tlang takin an chuak ta a tin heti hin ya chimini vek chuan isaka thli a lo te chu an lo kala an tui chun chu a lai chan chin nan ron thrila an ne na tui kan muta an tia ti chuan chu tui chun chu siba avua chu wangin chu mi khoming chu tun thlengin Beerseba alania tin sawa chuan kumsom li mi ani in hit mi beria fanu judithi le hit mi elona fanu basemathi nupuya anaya chungte chu isakale rebeke thin lung tire thei tu te ania